in chu om ta I health worker tun ma sang ni som palia MR Mizoram sarkar in lak to kha I aru karalin kan CSS regularization scheme 2024 mangin an lo ti heta mi som thum pakhata hi hemi hi kan hemi hi kan again sa hi kan dober ani boka mi puita pon min lo khathiam sela mi nangketa lut ka kan phut ngor ani lova amaro chu PE an ni to awang khan PE regularization scheme pomrenga ta khan tiket mai se kan dua keima ani CSS regularization scheme 2024 po kan laman theima an ni asira tanga anan hetir hi kan Memberte an ruahmanna hi kan protest pakhata ni bok tichuan tuna department in CSS an ni nge ti lampang zawng in thuaron chu le ul maya hi in hial chi po ning an thelawa an ni lo zia chu kan soi to thawa Mizoram sarkarina MR pa ngaya la kan nia CSS hi engagement card an pathina CSS a MR ta hi skill true ala kan ni nge ya ke ni chu appointment order ani lo chuan engagement order muthin kan nia ti chuan ba ka kan dang lam na chu an ni chu DPNAR in an extension of engagement hi 2025 26 tan po an mani mingli slap hianin record po kan nia an la ti chua kan ya chu wang chuan state sarkar ta CSS ani lo ti chiang em ani chu ti chung chuan CSS an ni ve nge yelom CSS heta hlo an la ti kha an tran phung ni ta CSS het tuna an soya tak hianin IM het ti anon zia khan heta hianin sarkar na an heta thoksa officer tele health worker ti te po hianin regular hian hlo an la veka an la thina an lam la mek boka hemi ni wang hian CSS employee an ni na chhanna lo ni a chan chu sarkar na regular an ni mi wang CSS employee ni lowa an hnuaia MRP a convert to te po CSS heta lo lak ve hian CSS employee an ni kher lowa sarkari na tri dana po DPNAR in an engagement extension of engagement po la chu zelen ti hian MRP a convert te dam he chungchang department nen thu in chu kan ne ya he chu soifel thai ni pon alang to lowa chu wang chuan he mi chingfel turi chuan ko ta po kan kal angai arinom